clear tu te chibai le vek ule ole tun tru ma chung kum sang ni le pariata an ti chua da chei sar ti chu kan clear ho ve thung don ani ama sa in zanlam kameng rei ngam lova tuna hian chuna ka record dona thoma tam deuh chuan khongai takin milo hre thiam donia nawhchizuar en kolasum dong thin jung ho chuan meiche pakhat chu customer pakhat nena alo tir meka chu a customer ming chu yang min ji ani jung ho chu police detective lo ni to thin ania tuna ero nawhchizuar en kol tu atang yang min ji chuan nawhchizuar chu akal bo puita aduna mun taka chuan a hruai ta ni chunu chu aron let tami alo maya achan chin la chu yu jung ho chuan a hreder mai si lo chumi hnu chuan khoi molai hmuna akar chu hawa hmua chu nawhchizuar chu atlan bo maya angaya ngai that lo na em po anei ran lo enga te vak chuan angai lem lova akar chu akol sakta dai mai ani chumi hnuah chuan a hmeichhe pakhat chhor thin chu a bole ani ti a hre chuaka jung ho po a ril ruanuam lo tranta chumi zan chuan customer pakhat chuan aron belea an bulmaya hotela chuan meichhia ron tir turin aron ngen ti chuan a mitir chuan hotel chu hawa thlenga ma se chupa chuan aruka an chetlalai video a lak alo tumani ti nawhchizuar chuan a hre chuak ta a chunu chu a thin rim hle maya mudun po chu adu talo ani ti chuan buaina chuak ta a chunu chuan jung ho chu haron phone ta jung ho po rang takin hotel chu haron thleng thuaya a customer chu ron soi sa hrepin poisa po a chu sak mak mai ani pona chuan nawhchizuar chuan an kar chu meiche bota kar kha ani ti aron hre chuaka ti chuan nawhchizuar bota chungchang chu an panhi chuan an soi duna meichhia chuan a thian nu chu atlan bo lo top ani ti chu a soi chuak ta nawhchizuar a thla hnuah chuan jung ho chuan a thian pa pakhat meathead chu a bia a customer chuan meiche pakhat an du bel le hi halo ni tuna chuan thopui pakhat chi anei to chunu chu mijin ania mijin la chu adam lo wangin chol alo lamek boxi mase jung ho chuan mijin chuan do ta soinia angaya mijin chu mei thai ania fanu pakhat anei adam lo tak tak boka nakina chuan jung ho chuan mijin chu aron bia rang taka a hnen aro in report thuai tur chuan avatia an ina kala avau tak sia wang chuan mijin chuan customer chu ka va hmuange ti in aron soi ve ta ni meiche bota kar chu a khalai chuan jung ho chuan a cellphone chu a hmuta hlau maya chunu cellphone a call list te chu a han en vela meiche bota te kha mi papakhatin aron call nuwa bovek an ni ti le chu number chu angai hlir ani ti a hre chuak ta chumi zan chuan mijin chuan chupa chu va hmuturin a in buat saya avakalna tur chu mengwan district ani rang takin jung ho chuan mijin chu hawa bia avakal na pa address te chu chiang takaron soi turin avati ani chupa in avathlen vele chuan washroom akal hal tur chuan ati boka ti chuan washroom atang chuan jung ho chu haron message ta a chumi hnu chuan jung ho chuan a thian pakhat police detective gil u chu hawa bia ami chhorte bodan le chupa a dor tu omna omvel chu varhil atuma atan puina wangen atumani ma se gil u chu khopui mayor omna tura chuan a duty si a post chu a chu san thei box si lo chu ti mek lai chuan protester te chuan mayor chu a mai a chuan ron vom ta thlor maya chu tiang ani wang chuan gil o chuan a in biak na chu ati to pangai ta a jung ho chu a be thei ta lo ani ti chuan tran pui tu nei ta lo chu jung ho chuan mengwan district lam chu aron pan tangota mijin aron biak le hun chu halo nga ta top mai chuti mek lai chuan customer yang min ji le mijin te chuan a in chu han thleng ta ti chuan mijin chuan washroom lama kal chu hangen ta an omna lai address dik tak a hriat ta ka wang chuan jung ho chu ron message atumani ma se chu ina chuan signal om tlat mai si lova a han hoi kual vel chuan bat tapa chuan thi sen chu ha muta ti chuan chuakin yang min ji an hena chuan chulai atanga kalson chu adil ta a ma se chupa chuan kong khar zong zong chu halo kal vek to si ti chuan mijin chu bathroom a chuan phuar be chuan let tareng maya
chu pa chuan a bek tu bo ara le pereka khat vek mai chu haron la chuk ta chu ta mi jin hne na chuan a ma po in nawhchizuar ho te chu alo that thin ani ti chu a in puang tange nge a chu mi hnu chuan mi jin lu a chuan chheni chu chhut lu aril ruk ta ni mi jin chuan khongai adil lom loma chua turin na nge na ni fanu en kol tur ala nei sia khongai takin min nun ro ti na ngen ti chuan mi jin chu theile theilo chuan a tal ve lai laya chu pa la chuan ti hlum ngai tum si alu chu a chet ve reng awang chuan chheni chu a chulut thei talova chu pa thin rim chuan tu bo chuan alu chu a chuta bur bur mai ani chu min hu chuan thi tur chuan a kal san ta chu ti mek lai chuan jung ho chuan mi jin message chu lo ngakin a message a don thei si lo wang chuan a ron kola ma se a kol tlang thei tlat lo mi jin ber a kol tlang thei tak si lo wa chuan ama dor tu chu ava phone tangota chu ti mek lai chuan chu pa chuan mi jin chu lo ti hlum lo tum ve mek ani chu min hu chuan mei chia le mi papa kha thi biakin atang chuan aron honga doorbell chun ron met rita chu mi om zia chu tual thana in chu tual that tu pa in chu ani lo ani ti na ni chu in chu Mr Park ka in nania a khosa zian en chuan Mr Park te nu pa chuan ani chu an ring hlel ta a an ring hlel ani ti a hriat ta ka chuan chu pa chuan Mr Park te nu pa po chu a that ve ta ni ti chuan Mr Park te nu pa kar chu la chuakin chu lai mun chu ha chu santa daya car seat a chuan an cha bi chu an hu chia bok van dui thla takin kar pakhat nen chuan in su hlau maya jung ho chuan a sut pa chu aron ena ti chuan jung ho chuan yang min ji chu aron bia anin suta wang chuan ngai dam te aron dil luwa mani ma se chu tian in biak lai chuan jung ho chuan akora thisen kai chu ha muta hlau mai ti chuan chu pa chu ama dor tu pa chu ani chu haring hlel ta a ani ti a hriat ngai theina turin a phone chuan a customer chu ha beta chu vele kar chunga chuan phone chu haron ritaral ral mai le chu pa chu man tuma a han be lai chuan lelama chuan atlan chuak ta daya yang min ji atlan thia chu jung ho chuan a ngal bok a topa chuan jung ho chuan a man thei ta hlau maya a soi sa rep mai bok aman hnuah chuan chu pa ID chu a han en chianga a address chu Anyang City lamdai alo ni si chulai vela khosa chu ani hau lo mai le chu pa la chuan a zo na te chu eng ma chang du box si lo ti chuan jung ho chuan handcuff chu bun tirin a kar lama chuan a hruai ta ma se police te chuan aron hu hlau mai si jung ho chu police ani box si lova ti chuan aron ring hlel tram ta ti chuan jung ho le yang men ji te chu police station lama chuan an hruai ta ni police station an thlen chuan jung ho chuan gil u chu bia ka tum ngar ngara police te la chuan jung ho thu sei chu an lo oi sak lo na samai box si chu tual that tu pa po chuan midang kara khala wang chuan a in soi fi a hlei thei bik lova a topa chuan chu pa chuan meiche bota te chu a tha ani thu chu a in puang ta ni chuta meiche pakua a tha to thu a in puanga a topa chuan jung ho po chuan detective gil u chu aron be tlang ve thei ta thilom dan te chu a hril ta veka ma se chu ti lai po chuan jung ho chuan chu pa chu tual that tu ani chu haring chi alo ani gil u la chuan mengwan district a chuan meiche pathum an bo thu le an chui chu haulo thu chu har kha chiang le mai sia chu ti ani chuan chu pa chu serial killer ni in an man ta ni a angai ta mia ti chuan a thian pakhat detective onen chuan rang takin police station chuan ron thleng ta thu zo fia turin chu pa chu an hreng taria gil u po chuan jung ho chu police station lama la omri tur chuan a ti bok ma se chu mi hnu chuan jung ho chuan police station chu a chu sana yang min je kar chu aron dap ta rang takin chabi bor chu ha humai renga yang min je chuan hun danga an hruai don lai chuan mi tha nan chuan tu bo le cheni te aman thin tu chu a soita a chu ba ka mi jin chu ala thilo mai the ani ti a hril bok ma se address dik tak chu ha soi du lova Anyang City lama meichia chu a om ti na soi chu ti mek lai chuan jung ho chuan mit het chu alo bia a chabi bor char chung chang chu a hril
Mengwan district a in zong chu check veka chu chabi bor mil zon pui tur chu na nge na police station lama chuan police te chuan jung hon hena chuan chu pa chu dakar som pani bak an kol thailo tur thu an lo hril chumi ma chu fin fiana mumal takan nei lo chuan chu bak chu an kol thei don lo ani ti an hril boka fin fiana an mulawani vai chuan azalen mai don si chuti mek lai chuan detective gil u hena chuan chu pa chuan atual thana chungchang chu halo soi mi maya zep reng anei lo ma se address ero asoi dik du lo tlat ami tha te taksa chu sasa tuin sa asa dona a khai ang hian a khai thin thu asoya chuti a khai lai chuan an kai za tha a cha sak thina chu an thi sen chuana ta na ti ani chumi hnuwa chuan an taksa te chu chan somin a phum thina ni ti asoi chumi a phum na hmuna chuan mi pakua phum to ti asoya ma se tuna chuan mi som pan hi a that to ani ti a in puang bok ti chuan detective gil u chuan forensic expert le junho chu mijin tein lama chuan atir ta a mijin DNA te la turin atir ani an pani chuan mijin in chu han va thleng ta a chuta chuan junho chuan mijin chuan fanu hian ji chu anei ani ti awa mu chuak ta mak api in a thong khermai an na te an tho zo ta ka chuan chulai mun chu asan an ril ruk ta chu no pang ama maya kalsan chu a theilo wang chuan jungho chuan a hne na om turin chu no pang te chu ha hruai zui ta ni chuti mek lai chuan police ho tulam te chuan detective ho te chu ruang te chu zong mutur chuan a han tia chu baka anau te chu tual thana chungchang chu lipse vek turin a ti ani jungho ve thung chuan anian city lama chuan kalin chu tual thintupa idea address chu aron en fiata a chulai hmuna chuan chu tual thintupa unau nu le amak pa chu hawa mu anni la chuan chu pa chu kumengwa chen an hmu to lo thu an lo soi si chutian in biak mek lai chuan jungho chuan mi panau pang pakhat lua chuan serra om na sa hle mai ti a hre chuaka nu ber chuan chu no pang chu an fa pa ni thu chu soin chu no pang te chu yang min ji chuan alo soi sa hrep mai ani ti a soi chuak ta a jungho chuan mengwan district a nawhchizuar na lam boi pui tu midang te chu ha bia an office a chuan lengin chu tual thintupa chuan mechedang te po alo rubo ani ti chu hawa hre chuak vele ta mechedang te chu an bo veka ma se pakhate ro chu atlan chuak thei hlau chuti mek lai chuan chu tual thintupa chu in puang hle ma se police te chuan fin fiana mumal tak an nei thei si lo wang chu ani chu an chua zalen angai mai don si police ho tu pa ber chuan chu pa chu zona azor vele ta ma se ani la chuan a chang du hau mai si lo ti chuan police ho tu pa chuan anau te ho chu ruang te zong mutur chuan a tir chuak ta chuma police te chuan mengwan district la ruang om na lai om tur chu han zong chum mai tual thintupa la chuan a ruang da na chu ha soi du box si lova chuti mek lai chuan jungho chuan nawhchizuar pakhat tlan chuak ta chu haron chui vezel boka a topa chuan chunu chu va mu chuakin chunu chuan chu tual thintupa khosak dan chu amak danglam hle ti a soi chunu chuan tual thintupa chu azanga zo ani ti a soi ta chu wang chuan nawhchizuar te chu amut pui thei lowa ti chuan a thinrim chuan an ni chu a that tamai thin ni in a soi ani nakina chuan mit het chuan kongkhar pakhat chabi na a hon thei chu ron mu chuak ta hlau mai jungho chu haron bet huaya jungho po chu rang takin a ron thlenga ma se chunga chuan tu man lom der lo mai ma se chulai hmun chua sana tum lai tak chuan mi papakhat chu haron lut ve mek boka chupa chuan a lei batna an ron kalemo ti in anni chu a hlawa hatlan se zuita a topa chuan jungho chuan chupa chu aman thei ta hlawa soi sa hrepin an dop ta a topa chuan chupa chuan chu tual thintupa nen chuan a hmain zela an tang dun to thina ni ti a soi a hma chuan ni oma zat a hnena a om ve thu a soya ma se amut hil hlanin chupa chu akal bo dai mai ani ti a soi bok chu wanga a in chabi chu mi sual pa chuan nei ani thu a soi ani chu pa chuan chu tual thintupa chuan bek pakhat a chunga man ro tam tak om chu a khai reng thu a soya chuti mek lai chuan kar chunga lo om iang jin chuan meche pakhat chu anu emoti in a zui ta hlau mai
car chu chu sanin a kalbo ta dai sia jung hor le chuan ani chu a mu zo ta lo motora chuan ian chu om to si lova ti chuan a zong kul ta a topa chuan kongpuya chuan ni khor khelova alo let bal chu a muwa motorin an suani nge yang le man mo takin dam doin lam chu hapan puita ni chuti mek lai chuan police station lama chuan zona zot tu te chuan chupa chu zona an lo zot ve zela zona zot tu pa chuan chupa hena chuan nawhchizuar te chu imut pui theilo wangin I that thinem ni tina zota azanga zo em ti na zo chuan chupa thinrim chuan ama zot tu pa chu a beita thut mai tual that tu pa chu an man thei box si lo fin fi an na tur boi pui chuan police te chu ai mu kho mol lova chuti mek lai chuan jung ho chu police station ar chuan ron kalin chu tual that tu pa chu haron soi sata chiam mai a topa chuan chu tual that tu pa chuan ruang ada na mun chu a soi chuak ta a police te chuan rang takin a zong tur chuan tir chuak ngal bok chuti mek lai chuan mi jin chu alo har ve meka phuar be ani in a in hliam na sa box si ma se a thei to chu chu in tlan chu atum ve ngar ngara floor tile ke a chuan a phuar na hrui chu a tal chat thei ta lau mai police mitir te chuan ruang chu han hu chuak zo reng lova chu tual that tu pa chuan mun dik lowa atira ni ti chuan hre chuak ve ta chuti mek lai chuan police headquarter lama chuan prosecutor churon kalin ani chuan chu tual that tu pa an soi sa hrepani ti a hria chuan athin ur hlea prosecutor chuan police ho tu pa chu tual that tu pa chhuwa zalen tur chuan a ron ti tamai ani a chan po alaka chuan fin fiana eng ma an nei thei box si lo chu tual that tu pa soi sa hrep tu jung ho chu man zok tur chuan police ho tu pa hena chuan a hril boka jung ho chu police headquarter lam pan puyan tum mek lai chuan tlan chuakin police then khat chu ha liam pheng phung boka chuti mek lai chuan police te chuan ti thei dang an nei ta lo chu tual that tu pa chu han chu zalen ta ni ti chuan chu pa chu man mo tak chuan an in lam pan chuan ron kalta a mijin po chuan a phur na hrui chu tal chatin chulai mun chu halo chu san ve mek bok ti chuan dor pakhata chuan lutin dor nei tunu hena chuan police phone thuai tur chuan ati bok van duai thla takin chupa chu dora chuan ron lut ve hlawa cigarette ron lei tu mani chu dor nei tunu la chuan meise pakhat thisen bol hu zui aron kal thu chu alo soi ve mai box sia ti chuan tual that tu pa chuan rang takin kong khar chu a khara dor nei tunu chu atil hum ve ta mia mai chuti mek lain police officer pakhat chuan chulpa chu halo zui ve chara hlataka tang chuan dor chunga alu chu lo hmuin alo hak char mai ma se dor chunga chuan enge thleng chu ha hrelowa chuti mek lai chuan tual that tu pa chuan tubo chu kengin mijin chu aron pan le ta tubo chuan mijin lu chu a chuta bura nakina chuan jun ho chuan mengwan district a chulai poi khoina mun chu aron thleng ve ta police tena tual thana mun an lo boi pui lai chu aron mu ma se ani la chu in chunga lu an phal sak ve der mai si lova mijin chu athita ani ti po aron hreve chu tual that tu pa chuan mijin lu le akut te chu atana akal bo pui dai mai le ngal jung ho chuan ril runa takin Mr. Park ate in lam chu haron pana tual that tu pa khan Mr. Park ate car kha amana wang chuan abula tanga chui le aril ru kani ti chuan biak in lama chuan ron kalta a Mr. Park ate chu biak ina chuan an thok thin ti a hria a chunga lo om hna chuan tual that tu pa ID chu a hmu tir ta a chu pa la chuan tual that tu pa mel chu alo hra chiang hle mai si chu pa chuan chu tual that tu pa chu biak in sa tu Mr. Park kanen a hmu thin thu a soya chu biak in an sak lai chuan Mr. Park kan noya chuan a thok ve thin ti a soi ti chuan jung ho chuan Mr. Park ka in chu a om na hria in aron panta ti chuan chabi chu voina han her china a hong thei hlau mai le a topa chuan in chunga iang min lo om nen chuan a in hmuta an pani chuan thi tha tak mewina in suala chuti an in sualai chuan jung ho chuan aquarium a chuan mi jini ru le akut te chu pa chuan alo da ani ti awa hmu thei jung ho chu a thin rim hle maya ril runa takin chupa chu a soi sata hrep mai tu bo chu lain chupa chu chut hlum ve mai chu a ril ruk ta
chu tia chu pa chut luma tum lai tak chuan police te chu ron kalin ani chu an ron man ta ni ti chuan tual that tu pa chu damdoin lama chuan enkol turin an hruaya police te chuan Mr. Park in le a che vel te chu a han dapa a kot zola chuan ruang tam tak chu an hu chuak ta damdoin lama chuan jung ho chuan yang ji chu aron kana chu naupang chu thlamuang takin a mu hil ti chuan movie chu halo top ta ni thlir tu te a top thleng elo thlir zo wa in kalo me lo damula lo hrisel ula film dang nen in hmu le kan tum do nia